ole tontuma kan case ngai thla kho le tur chu sum le pa ya in isik na awanga pui khoina ra thlak tak lo thlen dan chanchin ani a heta tol that tu hian tola tha hnu hian adu chu a hmuta nge yem ti hre turin atop thlengin ni longai thadon ya tontuma kan case en ho tur hi Bollywood lem chan thiam leila khani le achung te chunga thil thleng chungchang ni in an chung ko a an nu ber chu Selina Patili ani a mase ani hi kopui thlan chungchang amidang ti aya vandoin pasal pathum lai ani to thung kumsang khasakwa sumsari pakwa a nadir sanen in nein an nu pa hian fa pali an neya chuta an fo upabir chu meichia hasmina khani ni in ado chia chu leila khani hi ani a ti chuan leila khani hian naw phir nein imran ale zara te ani boka amai ro chu chhungkua hlim taka anom lai chuan nu ber selinai chuan Mumbai mi asip sei kalaka apasal nadira chu awire santa hlau maya atira chuan apasal nadira hian anopuin ngai zonga nei ni ti chu ashilok lova achan chu selinai hian abialpa asifa chu apasal nadira bula akazena ni thu asoiwang ani ome mase thudik ni laudana na chu nadira chuan asifa chu anopui ka zenelavin angai zong ani thu chu ashe chuak ta thoya chutiang ani ta ka chuan anopui chu thenin anin then hnu rei lote a hian anopui selinai le asifa te po chu ani nei ta ngal mai boka ti chuan selinai le nadira chu danang taka in then ani awangin anin karpo chu chople chilin a hlata hle a chuti lai mekin asifa le selinai te po nupa in hmangai tak ang chuan hun an hmang dun zela mase Selina e kumsom ngaral kai to chuan apasal asifa chu kumsom thum pangami Parvis Iqbal laka chuan uire san le tatlat mai hetia Parvis anena anin ngai zona changa reilote a hian nupa anin siam zui le tamaya amai ro chu asif le Selina te chu danang taka in chen anilawa heiwang hian asifa chuan anopui du tak uire san na chu alana in ator le nge ani heti lai mekin Selinai fa ti ero chuan annu omdana wang chuan an mahun chu ti chhia du lavin an thei to pin hlotlin tum chuan an thil ti na kong sang sanga chuan an beizela afan upober do tu leila khani chuan film industry lamlo chilin India rama movie industry lian bera chuan hlotlin tumin thei to pachwa ve meka tin au hasmina khani po in film industry lama chuan sun ro pui tak nei tum chuan anaw ang che in abe ve boka ti chuan film lar lo le budget le ma ti chuan rol langsar lo tak tak changin ain lan ve to hiala mase ezona tur khop ero chuan al hlotling lo thung he mai ba ka nu ber Selina Patili po hi anaw panzwal de ulai chuan TV serial eng emo a amel mu tur alo om ve nual to bok ani ome ti chuan vanei thlak takin leila khani chuan Indian film chan thiam le lar tak mai Rajesh Khanna nian chuan film chan dun rem chang tak anei don the don hlau maya chu achapa be se lo takin leila e chu Rajesh Khanna niana an film chan na tura chuan achang tu no tur ani don bok ne na phor ema ti chuan director le crew member te chuan an film chan tura tan chuan an thiam na song som khomin an film chan tur hminga tan po edit li love story ti ani a chutiang chuan leila i po phorin film puitling tak achan na tur ani awang chuan alandan po auluk ema chu mai ni lavin amma hun tor po kong tam takin a film chan thar tur chuan a hril hle boka mase film an release no re laute ya leilai film chan na chu mi puite chuan hmunom an ti lo thu soin an suisel tawak pak maya chuta mi te chuan khovela film siam to zonga en tlak lo ber ani ti te in a filma langbe zong te chu an chir the zoi ta chiama hetianga mi te soisel na wang hian leila ipo ashisel na din mun thlengin ngong thalo tak ani pha nge ani heti lai hian Selinai chuan apasal Parvis chu awire san le ani ti ang chuan thuthang mak tak mai alo om vele zel boka amai ro chu awire san nge ani ti chu fin fian emo motor om lo thung tin Selinai chhungkua hi an hausa in leila i ringot po hian Mumbai lon lai taka ama polin in patni lai nei baka farmhouse cheng noi somni chuangman Idgat Puria anei boka chutiang chuan an chung ko sum chu a thanim hle a benka an puisa le an ro hlu engemaw za chu da tha in sumle pa ya chuan boina an nei ngai lo ati thei ome ma se chu
Silenai pasal parvesan silena I ani chan chu alo ni rek mai heti lai hian Silenai chuan a pasal hlui asifa chu hnim hnai le deuh ma se ani nei le ani tia me bel na turin mudun ani ngai lova parvesanin hian nupa angin an la umri zok ni in alang ti chuan Silenai chuan an chung ko ro te shala Dubai lama an chung ko a tur chuan ro manate asiam le ta ani ma se a fanu leila khani hian aruka pasal nein a ming chu Munir khana Bangladesh lammi ani a amai ro chu leila hian pasal anei to tho hi tu ma hne na asoi lo thong heiba ka hian kumsang ni pariat kuma Delhiya bompuak rap thlak tak maya khan kar pakhat Selena patili minga in register chu moni in chu bomti puak tu di man nge ni in police chuan an sia a chu chui zelin bompuak thlendona kar khal tu po kha leila khani pasal Munir khan ani ti chu an she thei ta boka chu wan chuan leila khani chuan pasal anei to ani ti mi te chuan an she thei pha ta aloni ti chuan Mumbai police chuan Selena khani chhungkua chu chuin bompu ana khan engemotaka in nam hnoina an ne nge chu an ring ta hle a chu mai ba ka leila khani pasal Munir khana chu harkal ul jihad al islami terrorist mi le sa ani ti an shile ta zel bok nen an rin hlenna chu azwal tul ani ber he pol din to hi Maulana Abdul Salam ani in din ani atang hian firfiak te be na sanga mi za chuang thina thlenga khan mo phur tu aloni to boka ti chuan terrorist mi le sa Selenai te chhungkua an omani ti police an han hriat ngat phei chuan Selenai te chhungkua chu an che phain police en thlak le thu zo fia reng ani ta hiala chu Selenai le achung ko tan chuan a ha thlak tak zeta amai ro chu kumsang ni som pakhat aloin her chwa chuan Selena patili pasal pathumna parve sale afati paliba ka awa rasma te chu February thla khan chinsha tlo chuan an bo tak mak maya heti lai hian an chhungkua hi Mumbai apartment a cheng ho vekin an apartment bula cheng ve te chuan Selenai te chhungkua chu chol mang tura an jin vek thu chu an soya ma se biak po theilawa atu ti mai po anom ta ka wang chuan ngai thatlo na lian tak mai an nei ta ni in alang atira Nadir Patela Selenai pasal masaber chuan Mars thla kumsang ni som pakhat khan anupui hlui le afati ba ka anupui hlui pasal ni lai mek parve sabo thu chu police hne na asia tira chumi hnuwa Bollywood lem chan thiam tho Rocky sana po in leilai chung ka bo thu chu police hne na lo sia tir ve bokin heti lai hian leila inena film an chan don mek lai ani a chuta an film chan chu February ni riat le ni kwa nei le tur ni in information po anin pe cheng hle a amai ro chu leila I chuan a chan chin engma soilawa shooting an nei na hmun tur aron thleng lo tlat chu Rocky mang ang chuan leila I chu a call ta a ma se leila I chuan phone call chu a chang theilo mai po ni lovin an hnu a phe chuan a phone chu a in switch off ta tlat maya amai ro chu hemi tum po hian a film chan pui tur te le an film siam tu te chuan leila I chu an han ngak de ren ro na ma se leila in a chan chin engma ala soilo awang chuan an apartment a kala thil chiang jok an hriat theringin leila ite apartment a chuan an vakal chil ta topa ma se leila ti apartment chu thataka lo in kalin an then om de chuan ni engemaw zat liam ta atanga leila ti chhungkua an hmu to lo tho chu an lo shel ta tlat maya hei wang hian Rocky a chuan engemaw tak leila ti chhungko chunga chuan a thleng ani ringin police te a hriat tir ta alo ni ti chuan police chuan Selenai le a chungti bo thu an hriat nu chuan an thei angin hnu chui na chu an tan ngal ta chara chu mai ba ka leilei ti chhungko motor aum lo ni ti po reilo te a hre chop chil ta bokin nu chuina chu an tan mul ngal ani ber ti chuan Mumbai police station om zong zonga chuan Selenai le a chhungko bo na chu hriat tir ni in a thei anga malak zel ani a ma se hemi hnu ni reilo te a hian vanei thlak takin police station pakhat atang chuan thu thar an hreta hlau mai chuta chuan Jammu and Kashmir Kiswar hmuna Selenai te chhungko motor an hmu thu Mumbai police chuan thu an dong ta hlawa ma se chutia Selenai te chhungko motor Jammu and Kashmir Mumbai changa kilometer sangkha zakwa somriat pali lai hla a omri ngot dan chu police chuan mak an ti hle a ti chuan Jammu and Kashmir le Mumbai police te tho ho na in Kiswar hmuna Selenai te chhungko motor an hmuna chuan
nu chui theina tur hnu ma engematal awm le omno chu endik nga lani a amai ro chu anbe sei angin police chuan silenai te chung ko hnu ma ero engma an hmulo thung hei wang hian Mumbai police chuan silenai pasal hmasaber nadir sale a pasal pahni na asif se kate chu zona an zota a ma se heta hian nadira chuan silenai nen anin chena tanga anin biak to ngai lo thu le afati tak ngial po abiak ngai lo thu te soin an chanchin engma asha zui to lo thu chuan police zona chu achanga chu mai ni lavin police chuan asif le nadira chu poi khoi tu ani theina tur om engma an hmulo bok ani hengba ka hian police ngai dan langsar tak maya chuan kumsang ni pariata delhiya bompua ka khan an chhungkua rin hlel ani awangin tu ma shet lawa India an chwa san chu an jing hle a hei hi achani thea chuan police te khan silenai te chhungkua chu zona an zona satawangin an hming chiat pha em ema khatia bompok rap thlak takawanga rin hlel ani na kha sheom ti in an tlan bota mitam tak chuan an ngai ta hloma chuti rwal chuan Mumbai police te chuan silenai te chhungka bona chu an ngai thu tak lo hle thung ni in an soi bompok awanga rin hlel na an lo kha sa to awangin silenai te chhungka case chu case tang jong song a in an nam nol hle bok ani ti chuan kumsang ni som pani jun thla ni in silenai te chhungkwa po chin hriat lavin thlasawm pasari lain bota a ma se juni som pani kumsang ni som pania Jammu and Kashmir police chuan mi pakhat athil ti swalawanga man an neya heta an mi man hming an han hriat che chuan thil hriat chwa an nei ta tlat mai kumsang ni som pakhat February thla a Mumbai a cheng chhungko pakhat chin hriat lawa bota ti zingami Parvez Iqbala re tak lo bo to ani ti chu an hreta a ti chuan Jammu and Kashmir police chuan arang theing berin Mumbai police chu thuthar an hriatir ta a anni police lampo Jammu and Kashmir lama silenai te chung ko thala keng chuan an kalve ta ngal boka chuta police station a Parvez om an bamu chuan police chuan mak an ti hle mai achan chu thlasom pasari lai chin hria tur po awm lo hnuwa arwala bo ve te tel mia lawa ama chawa alo lan le wangin police chuan engemaw chu rindan an nei ta hiala ti chuan Mumbai lama Parvez chu hruai ni in chuta chuan Parvez chu an dop ta ngala heta hian ol samte in Parvez chuan thil thlen dan chu asoi ta beka chuta asoi dan chuan Zakir Hussain ati mingpu in leilei te chhungkwa chu February thla kumsang ni som pakhata atha vek thole Zakiran an ruang a phum hmun po chu asoi boka te chuan police mi somngarwal le uisathiam ba ka forensic expert te chu leilei farmhouse Igatpuri Mumbai tanga mel somsari pakhat a hla oma chuan an vakalta ani chutiang chuan police chu selinai te chhungkwa an phumna hmun nia Parvez a soi ram hnoi lama chuan kalin lei chu an lai ta ngala ma se darkar ni don lai an lei hnuwa po engma alalan na owangin police chuan Parvez chu anun chan him atumna na do soya an ngai ta mi a ma se Parvez chuan selinai te chhungkwa an phumna hmun tak a hria to lo thu soi le in police chu hmun dang a ko hmulia nima sila hemi chumpo hian engma hmu ala nei te chawng lo heta chang cha hian police chuan pum kwal mai mai an ni ti chu in sha in Parvez an thudik a soi thenan chuan tharum an hman angai pha hial tamaya chuta an dop le na chuan Parvez chuan selinai le afa de chu atha vek tho soi ta nge nge in an ruang po an farmhouse nunglama a phum thu a soi ta a ti chuan police chu farmhouse a chuan kal le in Parvez an ruang a phumna hmun chu an lai le ta a heta hian adung fit som pahni le fit ria ta thuka lei an lei hnu chuan ru ro thahnem tak mai an lai chuak ta hlova heng ru ro ba ka hian cell phone paruk le zungbun ba ka ban bun te po hmu ani boka hemi hnu hian kot ma chuan selinai le achung te ru ro nge ani ti finfia angai awangin nadira di ne chula in an ru ro char te chu endik vekani a chuta an ru ro hmu te ne na te strong sang an nei hnu chuan selinai le afa te ru ro nge ani ti chu finfia ani ta ani atira tang rengin Parvez a hian mangai na wang ni lavin selinai chu nupuya anei ni in alanga chu mai ba ka sum chuan Parvez chu ati ata vek ni in alang
Mase silinai chuan parvesa chu mangain awanga pasala nein parvesa mamu anga piang chu apechina amai ro chu parvesa thuruk chu silina in asia chuan hu chuan parvesa kuta chuan an ro sum engma ada du talawa chutiang chuan silinai ril ru hi na hlema se parvesa chu then mai lovin ala nei reng thowa hetianga anno panun awailai tak hian leilei film channa a hlo tlin lo thut wangte amak pa munira awanga an chhungkua bom tipuak tua an rin hel awangte chuan silinai chuan India ram chhuasana Dubaya an chhungkua a an boina te kalsana hadam taka nunman chu adu hle alo ni a mase an nei thil hlu tak tak te arwala ti ral ani ngal bek chuan police an chhungkua an rin hel na chu anasat le thei awangin silinai chuan apasal hlui asifa puina chu adil taringota chuta chuan aro engemaw za chu asifa kota hian ada nge ani amai ro chu parvesa hian hrichuakin athin rim ta hle a silinai ani na chan chu engma lo maya achangta nia ngain parvesa chuan silinai kuta tang chuan cheng khat po a hmudon lo ani ti chu a hrichiang ta hle a hei wang hian silinai nen po voi tam tak anin ho pha to nge ani ome de chuan February ni sari kumsang ni som pakhata silinai de chhungkua chu khopui boruak kha thlak taka tanga reiloti ha adam turin idgat puri lama leilei farmhouse a hunmang tur chuan an kalta a helai leilei farmhouse hi afalin ramhnoi hmun nuam taka om ani ba ka khopui nun ha thlak lutuk tlan che sanan chuan do thu sam tak pu ani a ti chuan an thlen zan hian an chhungkua chuan party ti a hunmangin an hlim tlang hle a chumi hnu jing lamdar khat vela mutura inbo sain an muna tur hman lam an pan ni a heta hian silinai le parvesa ti lo chu in hnoi lama mu in anni pahni ero in chung lama an muthung ani ma se hetia an mutnu reilote a hian silinai le parvesa chu anin hnial boi te chi amaya chu mai ni laven parvesa hian kothial te a thla ka di ome chutiang ani ta ka chuan silinai mang ang chuan in hnoi lama afati mutna lampan tur chuan an room chu a chhuasan ta deya heti lai mekin parvesa po in thil chang tak an room om chula in silinai chu a zui boka ti chuan silinai kailona manhmo taka chukmek chu nangchingin thokle khata alu a chuan na takin a vota thoi maya chuti lai mekin silinai au thom chu leilei te unau chuan ron sha in an mutna room atang chuan an ron chuak ve wata chuta an nu thisen tam takaya chhuata lo mureng le an pashonin anu avuak na ni nge lang thil chang ve takenga anu bula loading an hmu chuan leilei te unau chu an thinarim ta hle a ti chuan an pashon parvesa chu beilet ve ngalin an theina lai a chuan kot an thlak ve ta ngal borbora chuti lai chuan an thom chu farmhouse a an security guard Sakir Hussein a chuan lo shibele in ani po parvesa puitur chuan in chung lama aron tlan lut ve boka heta alandan chuan parvesan Sakir hi ahma atang tu in alam changa lo siam fil diam to aloni ti chuan Sakir le parvesa chuan silinai le afa te chu lungmangin an thata veka chumi hnu chuan ruang an phomna tur hmon chu lain silinai ruang chu anda masabira adota hasminai le leilei ruang chu da le in madrasa an khu hnu chuan lein an vur le phota chumi hnu chuan abak zong imrana zara le rasma te ruang chu anda vele ta ani heibak a hian an mobile phone chhopo switch off sak vekin le chuan an vur nan ta veka ti chuan parvesa chuan a thian pahni te bia in anni le sakhira te nen Jammu and Kashmir a silinai te motor chu an bada ta a amai ro chu parvesa chuan hetia tola tha hnu hian ado thu sam nun nuam tak nei chuang lavin big bow na tur zong reng chuan a hun a mang chhota a chu mai ni lavin a chhungte nun thlengin ati che sak vek ta ani ti chuan parvesa man ani atanga kumsom pahni hnu me ni somhni pali kumsa ni somhni paliya kotin parvesa chu silinai te chung ko member parok lai a tha wangin thiturin a chung thu a rel sakta a ma se heti lai hian tual thana a thurwal pui Sakir Hussein a ero man ani le ni lo thu chiang ala om lo thung ani